Ole, voin chu sermon pui ni lo a presentation ang doin thuron soi ka duwa chu tunlai Nuvalai le Pavalaite kan ti te Buaina tamber pakhat midlife crisis anti chungchang hi ron soi ka duwa ni ole midlife crisis ti hi atong kam chu in refo to in karinga mizawa hian ale lindan chi omlowa a omzia chuanin mishing hianin Nuvalai kan ni Pavalaite kan han ni engeni kum somli atanga somru in car borvel han chau kum somli an ni chau hian an thring nuna hian in enlet na hunte tin chu baka thring nun in thial hun lai kharonom ta chuan chung kwa kan mo phurna te nu pa kan mo phurna te tin kan pian phung kan melan dan te kan risel dan te kan ezona huna te khan thil kha aron in thlak chota chuta chuanin mitam takin an ril ruwa zona an ron nei ta an nu panuna te an chung konuna te an fa te chungchanga te ti chuan khati laya khan mithan kha chuan tal boi ta thira ni chu midlife crisis an ti thina midlife crisis ti hi thil tak ani em a scientific em ti hi mitam takte engani zona ani thina Elaine Whittington khanin American mi zasarile somni palizet mai kha azir chiana nei ta chuta chuanin mi kum somli aron tlina midlife kan ti mo nun lai hall kan ti don nge khatiang aron thlen khan hemi midlife crisis kan ti kumlai hall aron thlena Pavalaite Nuvalai ani hian an tal boi ngei kherem khami midlife Buaina crisis sakha an nei nge empty kha azir chiang ta chuta chuanin mi in aril rulama te hemi nu panuna te har sana nge tura in ngai na midlife crisis kan ti hi soi warma ma exaggerated ani ti kha aron mu chuak ta chuta chun a research chuanin mi pa za zela som panga point panga te khanin nun angani nun lei hall midlife ani laya Buaina antok angchi kha nein anin soi ni zazela som panga in mechia vethung ro chon zazela som pathum khan khatiang kha nein anin soi vethung ta chuwang chuanin mi na hring nun lei hall kan ron tina kum somli bor kan ron tina Buaina to ngei tur ril rulam har sana nei ngei tur ang chung ko po Buaina to ngei tur anga kan ngai na angchi middle age kan ti laya khatiang nei kha soi warma ma ve dewani ti kha an pom dan chu ni ta ni amaro chu omlo top chu ani lo ani atinge kan ti chuanin mishina nun lei hall kan ti midlife kan ron thlen hianin del ritu te kan nei na sa atin depression kan ti te thilom theini atin he nu pa in kara te in lechina Buaina rom chawatin financially khanin pressure te rom ta tin heti hun la ya hianin ma ni career kan na tho meka khan lung oi tok lo na ka tiang te kan nei na sa thina mani nanin de phat te kha kan nei ve thina ni chuwang chon omlo top ti kha thil ti chi chu ani lem lo ni ti kha mi thiam te mu chu tho chu ni ya ta chuanin mi nuai nga zet te kha azir chena nei le ta kum sang ni le som pani khan chumi chon thil pakhat midlife kan ti nun lei hall an ni laya har sana an to tlang pui kha aron jiak chuak ta chuda chon nge kan ti chon mi hianin kum somli aron tlin chho chon a risel na ron tlaniam tan ta ni he ke ma nge po hi midlife pal tlang chho me kania ka thiat mi lo kar hian ka risel na hi alo tlaniam ve zelani ti hi ka mu thiama engeni amma zazek zok in khelna po tlan reng pe kha katlan pe talawa ka thil ti hrimhrim a hian zat zek zok nai ka nei talutuk lawa tun ma chuanin zinwa hi nuam ka tiama se tun ka nu pui fanau ten tel lo pe chon zinwa hi chak em na ka nei talawa tin chu mai la ni lawa chu mai chu la ni lawa engeni kan han zinwa po hian mani de lo khanin kan office mi te kan jina ta chuan Elora le Ajanta cave kan tlo ni Elora le Ajanta cave kan tlo kha college kan kalai ni kan thian hawin Elora cave kan an thleng chu apu om zong khak kan tlo kim ve ka het atlanga kan lona khoi bu te kan lo wala khoi zu te kan lo wala thian te kal pe lona pon kan tlan zok mai ni ma se mani de lo ka Elora kan zu kal le chu
alon pok alon pe to lo pu ga pok alu tha pe to lo thian teo kha kong khar bula ka lo nga kha ni lim no ha ka lo nga vel mai mai ni chu hrisel kha tlan hi mani tin atlang pui thuin heti huna hian mut lama har san nei tam takhan oma tin an na thona huna nin riau an ron ne ya tin an na thowa te an thil zirate concentrate mo in sorbing ka har sa anti chauta tin an hriat reng theina te lo tlan niam hai hot chauta riau maya ten khatte phei chon khat iun la ka depression nei nan ten manga ten ten khatte phei chu zuboya ten ron tang chauta ten khatte phei chon ma ni nu na la khel du na ten nei ta ni chu wang chuan in midlife crisis kan ti mi zong zong a chuan a om lo na ma se mi tam taka chuan mi ina kum somli aron thlen chau hian anu na danglam na aron thleng ani ti ro kha chu engani zep engani ani lo ti chi kha ani lem lo ani ti ro kha chu ka soi tong khan an thil zir chua chu ani a chu the u shape theory ten ti ta a chu ta chuan in mishing hi kan hring nun lai hol kan ron tlin hian eta no pan lai chon base na sang tak nen khovel kan thlir ta chuan in lei rol kan ron ni chawa thil reng reng kha kan mumam pur maya thei ve vekin kan in chon thalai kan ni chauta hring nun kha ron vula ta chon kopui de kan han tong ta an nuam ta em ta ni ta chuan fa te kan ne fa te mel kan mu nom chauta ni ma se kum som thum panga vela tang zoi khan kha ang nun kha ron in thlak dang lam ta kum somli anan thlen chau meu phei kha chuanin an phur kha ron tlaniam vele tan ta an hring nun kha at down join a kal vele tan te ni chu ti chuanin chu ta tak chuan mi tam tak chuanin kum somli panga an ron tin khanin hlim ta lo riawa anin ngai thin amar chu ani vek lo ani ti ro chu hriata ta na thil thatak chu ni amar chu ta hianin ka soi tong khan he nun lei hol kan ti midlife a hian enge lo thleng thin kan ti chuan kan taksa a chuan ama ka soi tong khan kan chak lo sot to ni tin kan melam dan te lo dang lam to hei ke po ka bek vela hianin ka hriat me lo karin sam truak lo ve phau to maya atuak the nga yang ti po karin lo kha ti chuan soi tong khan slip mut na a change lo om to a tin mi tam tak pe chon heti un la hin na ben vonon la khun lai hi ani chauta zun thlum po kum somli vela hian atlang puithun kan film khurangai zol em maya zun thlum mishing ten karon nei chaudu to cancer to po henglai tang kan develop chauton to ni anti ani chu ti chuan chu mai pelama chuani nu ho pe chuanin anti hultur buaina ang chi te mana post mo khatiang ang chi buaina kha aron tong chautan ta zana thlan ta pup mo mutti lei thei lo na te ani tin chu mai piala ma chuanin kan taksa hang karon upa chho ve ta ni ti sign karon om chho ve ta ni chu amma ang khan kan mail te alo mam thin then to lem lowa pa ngai renga mo kan ti la khan no pang tle tlangwal nula tlangwal ten kapi min ti nul to mai ni khatiang hun chawa chon chu chuanin upa kan ni ve ta te kan mail lan dan khan ron om chho ta tin aril rula ma chon heti hun lai hi mishing ina anin chirna chathun lai ni te ni anthil ti to a in chirna an neya anti lawa anin chir bok ta khohar tin mishing nuna khohar na heti lai na ron lu chhotan ta ti din mani in ring tok na pok an tla chama tin chung ku ate khotlang ate ko hrana ate an tangkai ta lo riau mo relevant ta lo riau ang in ngai na khan ron nei chhota tin nun ho na ko nga po an fa te kha an mani len mani aron in en kol zota ron independent chhota nu le pa anin ngat ta vak lawa tin chu mai la ni lawa fa te aron puitlin wal che khan kan nu le kan pa te khan upat lama ron panta tar an ron ni chhota min kum somli kan ni jong kan nu le kan pa te kum somsari somri an ron ni chhota kan fa te ro chu ti hian aron nula tlangwal chhotan ta min ma mo lo tial tiala kan thu noi lo tial tiala chu ti rual che chuan nu le pa en kol tur kha kan ron nei chho vele ta khang nu le pat ka no pang en kol taka en kol an ngai chho box si tin ta khan then le rual income na po then le rual kan income dana ron dang chho ta tin mo phurna kan ne kha chung kwa apun rual khan kha chung ko mo phuna kan nei phur rit taka kha khethiam lo tu khan ron pung chho ta tial mai ni tin kan na thona huna po heti hun lai kan career kan ma kan son lei thei lo hun lai ni tiani achan chu khatiang khan ngai char omanga in hriat na lai te ron ta chu nge ron ken kan ti chon kan na tho alung oi lo na mo hreom ti na ron lang ta ti chon eng ti khuna nge ka pension ang kan retire hun tur ha kan ngai tu chhota tin
khati hun lai ta kha in le lo kan han din chho hun lai ron ni chho in le lo ka din ve theng eng anga thain nge ka din theyang hei ka nei theng em ka pension ho na enge ka yang ka inang ti ngai dan khan mi hringa ron ti boi chho ta ti chuanin khang hun la tuna ka ron soita kan ron thual non le lok nga fa te en kol nu le pa te upa chho chho tan tin na thona lam buaina rom chowa khata ta khan ka ron soi du thil patni om ta ni chu pakhat na chuanin nu pa in kara in leichi na har sana ron thleng chho ta I tin sumle pa ya po itle min buaina aron om chho ta thina ni ta khan anu ami pa a mei chia khan ti tur tam tak kan ron nei chho ta nu pa kan in ngai sakman talawa fa te kheran lo nga ya kan nu le pa te en kolan lo nga ya chung kwa mo phuna ron liana chuan kan na thona huna ni se apoi mo karon ni chho tan ve ta mo phuna ron lian ta ni chuta tak chuan kan kopui te nen kan in kara khi kharon om chho du ta em mai ni ti chuan in khang huna tak khan ril ruwa mi thiam te chuan zo na aron om ta thina ti chu enge kan ti chuan enge kan ni tak le tunge kan ni enge hetian ka om reng mo tin kan hring nun liam ta kan han thira eng thil nge ka lo hlo thlin pui ve le eng thil thang nge ka ti enge ka chan eng thil nge ka nei lo khove la hian eng tiare nge hun kala nei don ani le ka thi nu mi ten engin nge mil la hriatang kha ang zo na sang kha kanuna aron lu chho ta ma se chu chuan achang chuan a thazong in mixing a kai hruai rualin achang chuan a chezong in mixing aron kai hruai thrin ta khati hun lai tak khan makdeu main playroll tele no pangte chona nei tura kan ti identity crisis kan ti kan identity a khan chian lo riu na kha karon nei chho ta ka soi tong kan kan sum le pai man dana te kan career ate kan taksa lam dana te nu le pa kan en kol dan te society a kan ni na te kan hlo tlin na te tin kan rong bol na kan chan vote kan lar lo konga te khatinga khan zo na tam ta ron om chhota chu zo na rom thin ta chu ani le tuna kan ni ni lo tai la enge kan yang le han ti ang chi te tuna kan na tho me ki na thok lo tai la enge kan yang le ani le ka hlot linang hi hloting lo tai la ka faten min la za thongem kan upu hian min la za thongem nu hawa ve thung chuan tuna ka mel moina hi om ta lo ta se ka pasalian min la mangai thongem min la ngai na thongem mo khati ang chi zo na kha aron om thin ta ni ole no pangte aron than len hian nu le pa tam takhian har sanan tok thina asan su no pangten min ma mo ne kan riat lai chuan mi ma mo tu ne hi nuam ani ke ma ni in ngata no min nuam ta ma se aron thang lian ta mi na midlife aron thlen chho kha chuan an fa te kha tlang pui thu in tlei rol thar aron ni chho tran to ta chuan enge aron thleng ta kan ti chuan ruak riau in hriat na te kho harna kan ti te tin hring nuna hian ti tur purpose nei lo riau in hriat na te tin lungai na ang chi te tin khata khan fa te nuna khan in rol thei to lo an hriat da wang khan fa te nuna khan la in rol tralan tum ta chu chuanin fa te le nu le pa in kara khan khi kha aron siam ta fo thina ni ka tiang huna chi khanin kan na thok na hmuna khan har sana kan tok du ya kum som ni zet thain ka thok to kum som ni panga zet ka thok to ma se ka du po sa kala om lo mo kala kai sang thei lo ka kho tai mai ni han tiang chi te kan na tho hi min engeni an hlut tok lo ka thona sat ve min hlut tok lo ti te ka theina ka potential helai hmuna hin ka khoral mai ni tiang chi te mo no pang jok ten min ron lu lan chho mek anga ngai nang chi ka ron lian chho em ta chuanin achina ka soi to khan kan taksa ni se kan samaron tuak so kan vuna ron chuara kan chak lo tiel ta hrisel na problem kan ron neya chuta hring dona kan ma chon tam ber chu kan nu le kan pa ten mual ron liam chho ta nu le pa sun kha ana chho em tin kan thian tam tak te an hrisel na lo tla niam ta kan thian ten mual min liam sana kan pension hun kha kan nei chho ta chuta chi chuanin har sana kan tok chho ta ma se ta khan sam som ko na kan en chuan hring nun siar dan zirtir tur khanin sama po khanin alo pathian hena khan alo dil to hetela hen poimo ber mai tukina he thu karon thlanna chana chu midlife kan ti le in nei na chungchang hi ni ta ni
hetila hi nu pa kan in nei na chung changa kan nu panuni na har sana atto na sat per hun lai ni in mi thiam te chuan an soi ni achan chu chu tak chu ni ta kan thian mi lo hian mi zo ram point no pangte te in chen an tam rol midlife kan ti upato nuwa pa ber kum somli chuan to nuwa nu kum somli don ni to nuwa in chen le hi kan tam em mai ni ka tiang kha achan chu kha kan nu na har sana ron kal danglam na ron thleng kha kan nge ni kan pom thiam lo wa hi mi patam takten an nu puite an mel moina chuai chhota an pom thiam lawa tin an nu puite an taksa lo chak lo tial ta nu panun konga pon chak ta lo tial ta khang ang hun lai kha nu panun har sana ron to ka pa berin nu puin min ngai sak lo watia nu berin kam pasal hian min kher to lo tiang ngai dan khan ron nei chhota chu ta tak chuan in mi thiam te chuan emotionally khan anin hlat tial anin ti ani ti chuan an thil ti re kha routine angina kal to a mo man ta aron ti thiani wang khan hei phurna excitement kan ting aron om lo chhota nu panuna po ka soi tong har sana ron thleng ta tin fa en kol chung changa po fa te an sual pheiton heti la a reom chho per lai nia fa te an sual kha kan riat tan tir hun lai chho khani ta fa te thu oi lo dan te no pan lai chung kan ob bet theya ti khan kan thu thui ran oma se kum som pasal som pre som bo som ni aron thleng chhota anei ma sapol in midlife aron thlen chi khan an fa te kum som ni ron pela anei har pol in kum so panga ten ron ni chhota chuta tak chuan fa en kola te har sara ron om ta nu pa in ho kha ol ta em mai ni tin chu chuan in nu pa kan in base dan kan in expect dana kha aron thak danglam chhota chu chuan in nu pa in kara in biak por in communicate na kha aron ti boy chhota nu pa ni reng chung in then mi asilo khan roommate satli ang mai khan aron cheng chhota mo ti chuan chuta tak chuan apoi ta ber lai chu kan nu puite aya thazok kan pasal te aya thazok kha om tura ngai na kha aron lian chhotan ta ni chulai tak chu nu pa in kara thlem na aron na sat lai chu ni ta anu pui khan ap pasal khan ngai sak tok to le attention mu to lo in ain ria tin pasal khan anu pui kha phur tok to lo in ria ti chon anu panun in kara po kha mo I anu pui chiat lo je kha fakatum to lo ap pasal that kha soi chho po tum to lo ngaya khan ron in nei chhota chuta che chon ka soi dong khan nu panun thleng khan in phur na tak tak kha om lo chhota ti khan ngai ang khan ron kal chhota ti chuan it tu te mo khata ta khan nu then khat a de u chuan tu te mo lat tuai deuh lema trong kam thiam deuina an han bek bor khan tak take mo an tia an pasal ten hlut to lo headline mi chon hlut angin an ngaya ti chuan nu panun tam takaron ke che chhota he ti hun la hian chu chu mi zo rama atakin kan mu chho mol mai ni ma se heti la hian film kurangai ta chu kan nu pui kan pasal tenen kan in po le zo la ron ngai chhota thup kan nei thiang lo chho zo ka kan pasal te mu phal lo message kan nu pui te mu phal lo message te tin kan kop pui te na an mu ma message delete ngai ang chi te mo tin khata ta khan thil poi de om achu in nu pa in kara abikin nu panuna te har satna in nei abikin nu panun kara te har sana in nei kha midanga share te chak na ma sa kan ti mi lo tu ni mithiam professional angte le rong bol tu te anni lo phejon hengi share mi lo hun lai ni tin mirang bula kan kopui te complain chak reu na hun kharon ta kopui te tlin lo na soi chu chak na kharon om chota ma se kha ti mi lo tura an soi chu ni ta ri mo tin kha khan kopui te aya midang te bula om khan nuam tla ta hrian aron om chho ka ti to kha ma se kha po kha kan ti mi lo tu chu aron ni chota ni lal davida khan Samuel panir bung som pakhat kan en chuan thlem na to kani betsabi in Buainai mua a ita ti chon tunge ni ti kha ava inquire ta ti chuan ama hroi tu tur khan mi tira to pa chuan a uire ta a uire thil ti chol kha thu patuma a to pa phei chuan enge thleng ta betsabi pasal kha ati hlumangai ta khalai ta kha tun thleng po midlife crisis antia midam takte chet sola chu ron ni ta ni opportunity kan ti mo tu te monen han in back borthena chance kharon omta tu ta chon ril ron lut ta aron eat chhota chu thil ti inaron langta chuan thil ti chu thup antuma chu atto pa khan consequence kan ti a result kharon omle ta thin ta a poi ta thin ani tu ta chon mitam takin kanun kho harlu tu ka ti awanga
pui te la karin om lo na ang chi hi midlife crisis kapal tang me kalom le han ti mai hin chinga kha a scientific takin om tak viau lo ti karon soi to kha chu wang chuan lama tling lo reng ani i khohar tak mi ten i lim lo tak mi ten hlut to lo che di sia tin i hring nuna i thil cha kha lo tlin pui lo pon in hre mai thei amai ro chu he ngai dan feelings kan ti ringo thi chu thil tak ani lo wani chu wang chuan i feeling awang kan i kopui kha i phatsan thiang chuang lo ani mathai bung som pakwa chawru ka pathian in azom to chu mi hring in then su se ti kha hrenangila nu panuna chuan hun har sa kan paltlang don ti pom top turani amar chu hela hi nu panun chung changa chawlo po midlife a hian mi pa po in me chia po in ril hrisel na lama har san an tok na sa em mai ni ma se mi pa chu kan in tipa akhang te kha mi thiam te pan kan tum lawa soi chu te kan tum lo ta a to pa enge kan ti chon thian te ne na nu pui te tel lawa khoi lai mo len chu te kan chak ta thin ta chu tiang bok chuan me chia po in khati hun la hian an tok na sa ka sar mon masalama pu veitam tak ka soi to ni ka kan film kur angai hun lai ni heti hun lai hian tran pui tu ra begin mi thiam kan pan angai hun lai ani fo thiani nu pui pasal in nei reng chung si hian a khohar theya enganga hlotling po ni ila khohar na hian min kal san chuang lowa kan bulvela mi tam tak ma omma se kan khohar thawa kaurana in mang maila khohar na nun kha kan nei thei thawani mo ma se khatta tak khana poimo chu kan khohar lai ta khan tunge kan kom ti kha poimo ta ni khat i hun lai ta ka thian thalo kan nei te chuan kan nei chuan upat to nu zu in le mai te upat to nuwa engeni kopui te la garin om lo mai te kha thil om thei ani fo thin ani kha mei chi a po kha midlife a khan har sara tam tak an tok ve thina chu fa en kol chung chang har sana lo thleng te nu le patoron upa chho te tin kan eizona konga mo phuna ron danglam chho ta te tin nu pa kan in leichin danglam na ron om ta te mei pial ma khan mi pa te na kan ton velo heti lai taka mei chia te na an ron ton ta ka chu thi hul awanga boina kharon ni chho ta ni chu midlife ina kan ti nun hring nun engeni lei holina aron ken chho chu ron ni ta chu ga heti lai hianin mei chia te hianin an hormones an mania danglam na ron thleng khan I har sana tam tak aron thlen thina chu ti rol chon nu mei chia point an hriat pui ve ngai chu pasal te an heti hun lai hi an eizon na konga an career an na thona huna har sana an to na sat ber lai ni ti hria in hriat thiam an ngai ve thoni chu wang chon khata khana chang chon thinrim na te tong du lo ti tau te tin na tho lui vak workaholism kan tiang chi te aron thleng chho te thini amaro chu hela hianin heng ang midlife crisis kan ti aron thlen chang hianin tlan bo na tur mi tam takin an jong thina chu enge kan ti chon kopui te phatsan mangte zu le sa mangte thian te ne na mun khoilai mo hin te khran mangte tin social media te na tho vak te inang lo ta ni ma se khatila kan ngani la oma nai ti shela apoimo tabber lai chu khati hun lai ta kapathian ne na kan inzom na kan ti tharle na hun chu ni ta tin kan kopui te nen po kan in connect tharle hun ani har sana kan to kan ni tin thechunga kan inzom tharle hun khani ta ni chu ta chuanin katar ta le mai ka upa le mai ti ai chuan experience tam tak ka char to tin ka hring nun thalai chu abo zo ta malam huna beisei tur ka nei lo ka hun tha chu aliam ta ni hi ti ai chuan upa ve de to mai la na tha tak kala thok thei ti rilu puila kan fa ten min ma mo to lo ti ai chuan kan fa te la ka kan rol kan ti tur kha ain thak dang lamani ti pomila mo tin ka hun tha ka khora la hun la chu ka nei tlem to sia ti ai chuan hun tlem te kala nei hi eng tin nge midang te tan tangkai zokin kaman chho theng ti kha hetiang kum kan ron thlen hian kan ngei tu fo zok turani kale ba kha zo so bung som pali kan en chuan ala pa tek khop mai kum somriat pangani to nuwa po khanin ka upat to atilo reng huai tak mai khan kha pathian nena le bipuite nena khan he tlang hi min pero tin ala dil ngat mai ni mo adai do khala dila ral do kha ala huam zak mai ni kum somriat pangani to po khan mo sia po kha kum somriat an in pathianin ami te
ฉันอันนี้รวยชวกตัวคานอตีระก็อุปโตเอไม่อติโลแรงอันนี้จู่ฟังจวนนินให้ตีหุ่นลายเฮียนทิลปอยโมปังอาที่เงี้ยตัวระก็ดูจู่ R5 อันที่นี่มีเทียมจวนจู่มีจู่ R5 R ปังอาที่ R มาสับเบราจวน reflect กันหินเอ็นเลทุนนี่หุ่นกัลโตกันทิลตีโตเตกันทีร์เลทุนนี่อะเองเอเทงเองเอกติสวลเองเอขลายตรงขันเองเอกซิร์เทปนี่นะรีอัสเซสอันที่ตานี่จู่มีจู่ทิลกัลโตกันหันทีร์เลเจ้าขานอะคอยไล่หิงเอทักดังลำง่ายกันนี่กุมสมลีกันรอนเทงตากุมสมลีปังอากันนี่ตากุมสมงากันนี่ตาอะคอยไล่อะเฮียนเงทิลกระทักดังลำง่ายรีคอนเนคมีดังเตนเอนอินคอนเนคทาร์เลหุนนี่อะปัทเทียนเนี่ยนะกันอินคอนเนคทาร์เลหุนนี่เฮติไล่ตะกี้มักเดาไม่ชั่วโมเฮมีกุมกันเทียนเฮียนมักเดาไม่ชั่วกันท่าราวลำฮีดินมุนี่อันเนียมอันติดลัดไม่เนี่ยชั่วมิดไลฟ์กันตีกันรอนเทียนเฮียนขุตะขตะตะขานะปอยหมดตาชั่วปัทเทียนเนี่ยนะกันอินซอมทาร์เลง่ายอะทินกันอินรีเฟรชเลยง่ายนี่รีเฟรชกันริลรูเละไงตัวนั่นแหละกันตักซาค่ะกันเสียมทาร์เลหุนะเอ็กซ์ไซส์ทะโจกกันลากะหุนะทินจู่ไม่นี่เรากันไงตัวนั้นโปะค่ะกันตีริเซลทาร์เลหุนะรอนี่ชาวตาทินอะปังอานะส่วนรีโฟกัสอันที่จู่มีจู่ปัทเทียนินตัวน่ะจวนกะหุ่นมาสลัมส่งมินกายรวยตากะหุ่นดดเดเราคัลเลตูร์กุมสมลีกรอนเปิลชาวเฮียนเองเอกติตากังเองลัลปันติตูระมินดูที่ข้ากันไงตัวชาวง่ายเลยตานี่โอเลทิลตั้มตักกันสวยตาไปโมไม่จู่เฮติหุ่นลายเฮียนมีตั้มตักจวนจังกายนั่นในตลาดอันนี้ง่ายทิ้งมาเสกกันโรลอินทักดังลำตานี่ตีเรียดง่ายนี่เองก็สิร์ตีเทียงอามาอังบกะมีแต่ลมหล่อเร่งตัวอินไงตัวนี่เรากันอุปชาวเวจันโตชาลายเจนกันบุระอมนวมเร่งตัวไงตัวนี่เราฟิล์มทูโถเร่งตัวอินไงตัวนี่เรามาเสเองก็สิร์ตีเทียงตูเตงก็ไก่รวยกับเมนทอร์เทียงตูหิงก็ experience มามองเองทิ้งรองบอลให้ก็จันทาร์เลียงอ๋อข้าโจนะข้ากันอินโจอภัยโมโจกันนี่จุดที่รัวจีจวนการฟิงนุนจดนุลำกันตัวอันนี้ที่เสียโมโลตินับลังสารปุยในตุ่มหุ่นโตเราจู่ไอจวนนัวมกันติกันลิมปุยกันช่วงก็ตานะชาปะเทียนร้อนจุงะขลำกงกันโจค่ะหุ่นโตอันนี้ที่เรียดอัตานไม่นี่โหmidlife crisis กันติกันปัลตังอวังเฮียนที่ลิติสวลงดอิตุมละวังอูกันทาราวลำนุนอดัมเอ็มที่ฮีไงตัวนนเลยละกุมโสมมาลามาปะเทียนเนี่ยก็อินในอังคารตัวนั้นกันละในเอ็มอินในนัจุงจางกันนูปนุนาเฮียนเองอังนัสาอินเย่ก็เบยเลยง่ายโมกันชุงกว่าก็ฟาดเนี่ยกันอินเลยจีนติทาร์เลอตูละนี่เราโมกันริเซลนะเองทิ้งเงตุนไอ้นะสันกันริเซลนะก็เอ็นกอลทัดโจกังโมกันไงตัวนะกันเอโมชันอะคานโมเองทิ้งเงกันเอโมชันนี่ทัดโจกินก็คอนโทรลเทียงทินซุ่มเล่ปายอะปอนี่เซเองทิ้งเงฟิงโจกินทัดโจกินก็ซุ่มเล่ปายกันกอลเทียงขัดเทียงโจนะกันอินโจหุ่นขานี่ให้ที่หุ่นไล่เอโมชันอินหาหุ่นอันนี้แล้วนี่มีตั้มตักส่วนให้ที่ไรเอโมชันอินหาตาอินเทนไม่อันออลสมาเบลนูเบลปะดังในไม่อันสมาอันนัทโตน้ำหุ่นขับบานสนำที่ดังตีได้อันซิงทินอามาเราจะจู่ขัดตีหุ่นลายอาคารขัดตีอังไงดานารอนลุคานทุดลุกน่ะเสียมรีละวิละโจลพอติละตรงใจละทุรนมินไปเทตูเนนะกะลีละอัฐิจน professional กันเตียงชีโมขัดตียงเตะขับปานิละที่จนทุดลุกน่ะอิเซียมเจ้าวังอูมีin midlife กันรอนเทนเฮียนกันริงนุนเจ้าตาที่เราตูร์ริงนุนจับตรดังเล่ปะเทียดินมินลุที่ระนี่ที่ฮีเชียละที่ชวนเฮมิดไลฟ์ฟีปัลตังอีละที่ชวนมาเสียเล่กะเลบางไม่ขันกุมสมเรียดสวงนี่ตัวนัวปอลัลปาตันกะเลเบียงที่ริลรูปุจุกินริงนุนนี่หูปัลตังอีตุมเตงอูลัลปันมัลมินสมเฟกโรเซอาเมน